ni kin min hi po ka thinlung hi a lo cha zwal trina Krista tel lo chuan eng ma re ka lo ni la Khawvel a boral me ka boral me ke lung tu re ngam ong lo an ral me tri ma se Lalpa'n kan ta na mon a bua sei chu cha tuan po in o arawa kati sa thinlung duai sa zawng te kha ming thong sa na rawh pui na te changa ka phak bak nei du a ka buai na zawng te Krista zara chuan dam ten ka tha ta Khawvel a boral me ka boral me ke lung tu re ngam on lo an ral me tri ma se Lalpa'n kan ta na mon a bua sei chu cha tuan po in o arawa Lalpa i thara yang him po na lo chuan i ning ro pui na na in man zeuh hi ban le lam vei mai po a har pa ti tri i tha rau thiang hin chuan min pol ren Khawvel a boral me ka boral me ke lung tu re ngam om lo an ral me tri ma se Lalpa'n kan ta na mon a bua sei chu cha tuan po in o